Joyce chuan sei tu ka khalo la maya chuta a thian nu seron chuan Joyce hetiang ang mi pa hi engtilai khan ngei lo du mana hetiang ang mi pa hi chu du ngai lo mo ka tia idu zong hi evan lo thak na sto ve a han te ya chuta le Joyce chuan ole atok ta vio ve thade win kan sei nge chuting a khret chak ti chuan ani hi I than du sania ani hi ka pasala ni ye ateta seron chuan entim moi soya ka pasali lo nei to mo entik lai hang pasali lo nei ya ending ka khret mi lo thei zo ka a han ti chuan a su ti han sei me don chonin lemen sei thui do la ga nga ya ati chuan kanun hena khong ai takin lo sei lo la a chan chu pasal ka nei ti hi ala khami ala wa anti chuan itlai ma ni I patea Henry Khan anaw te ho kan fuaya ti chuan voina hian an kon thleng trep tong ka ring atita chu vele I than chuan ani chong khoi mo I bike kan lo manglo ka nge tin bike cha bi chu alak saka lo ding te wan ti chuan bike kom na la ma chuan tlam phe man to ti chuan le Henry te le anaw te pani chun kon kala ma se Joyce chuan han en vong looking kapate Henry so keima min man tuma local chu ang lo ka ti antia an leng wang nge naw te so akon khoi si anti chuan aro te chuan I thane hi Henry chungchang ka sei ve kan ni chuan adik ton si rowa chu wang chuan tinge chuan lam pa siamang o anti chuan elonia min man tum ni ravin keima min hotu ka local ani ka ring zok antia I than chuan kalphot teang antia Lokin I khal thiam ro tem ni anti chuan la khal thiam chi ro ve ma se hetiang lam pang hi chu tun main ka tet deu lain klo ti to thwena chu wang chuan thil ha sa lu tu kan ni gang lo anti ya ma se Joyce chuan khoi emang kan lo khal zok ne tin ama zok chuna khala anim phuwa an tlan lem ta apate te chun kon thang ve chia Joyce loading teu an han te ya ma se an tlan lem ta nu me hi inga tinga makan man thei mi lo le inga tinga mat lan chia thang le a han te ya ma se abula chuan se kon chlo kalin Henry Joyce hi atlan chian nei nem nang ma alo nga ka rang zok che lom chuan engwang nge khoile tin tum na chan hi ka thiam lo ni mi pa in mer khoi ti ron tum ani ti ngo an ti chuan chumi chung chang chu inge nang hian sei tu nei ve a anu lawa hian man tu min duwa chumi chung chang chu engwak kan kha thui wak lo chu wang chu nang po lo soi ti tam wak lo la thang ati nakina chuan Joyce te po chu an kalnot mun tu chuan thleng ta enge anu mi ti hem an ti chuan anom khop mai intik lai khan nge bike hi ilo khal thiama an tia kanya khal thiam ti dema tuna ha kan khal china ka khal thiam ve mai ni kha tin an sei ba deuh noi maya ngoi te Joyce ko oi tlat lo chuan ni chin mi I thian nu te khan boss ti nang ko sia kha khai nge zia atita ni lo ani hian kan ni dik tak hi a kha chuak tu ani lo tin ngai tuwa ma se I than chun chiang zo kin han ena kala ka hin thil thup I nei ni to tuna he min khrang halte ani lo chuna fu don lo nia a han ti chuan Joyce chuan lam tu a khata si lo a fop ta ringot maya chuan a phone chu alo ring hala an lak chuan hello atia a thian no seron khani Joyce ni chin do khan thilenga mo khresol pal inei ning ka khia alo tia Henry khanang ma man tu local ani rei nem anti chuan ani chu I sei how de la kan chu a tran ti han suirang chuna felmei tu kania anti chuan nia hei tuna ka kon khrile chelom chung ko fe kan nia thian thwa ve kan ni rom ni an lo tia ma se Joyce chuan phone chu da ngal ma kani le ti te le I hoto tiang le anti chuan I than chuan lokin ni china ka zon chu kha ila chang mi lo nia ma se chang do lo ni pon apui chuang lo ve adita Joyce chuan englo nia ke hi fa en kol tu nei mu man lo kania kan ni na dik tak hi mi hena ka sei du lova ti chuan lem ka chong thina lom mi te mu sit lo nan tin a soi ta ni chuan nang ma chaw hian tuna hian kan ni na dik tak khatu om suni ni ta
nang chuan chung kwa nu le pa mu mal ka nei do ni ti po i khita vek ka ti na han trap te ka a o ma chuan an be ya i than chuan ti vak nei na khelo lo ku ave mai po ka ni i than chuan a ko te te chuan o hun house tak tak lo pal tlang ve ni mo a ji lo hle mai ti na ngai tuwa ti chuan ti te in chung lama i lut phat mai te ang tin in chung lama chuan an pan hi chuan an lut ta ni in chung lam man lun hu chuan zoi si chuan ngai tuwa a to pa chuan en tin tin mo ta so dan chu ka khade thei ta tuna chuan kan ni na dik tak chu ka thup chun som jel thei ti na ngai tuwa a ngai tuwa tui ru tu ka i thana ding to po chu awa su deuh chuka o ka ti palu tu ka ti i than chuan ke ma zo pui ka ti khop mai voin chu i hun kal to nu thil thalo tak tak angai to chu ti chia tuna tong chuan lem chana ngai to lo nia ke kom to wa ka veng him chenga ke ma ka tam pui zel ton che an tia inti mo tina khathiam lo khop mai nang poni se kan kal to phatang e tin chulai mun atang chuna kal sana chutia anin belai chu liri chuan ka khatang chuan lo mu vek ani chutia kal nu chuan zoi si chuan chu pa me me chu ka veng hi mang che te min tia ka thiam na tak tak hi khia serang chuan o ven him ka ngai do zia hi a khathiam om sia tin amma dewa mi na zu in ti on tum la ya alo trampui vat zu lo lavat lai te khan ngai to le ta amma to ka chuanin min ven him chu tum ve hle mai ani hi min du tak tak em bon don le imponi se e po ka omlo kan kal ve phat mai tiang ti na omlo ma chana le ta lili ngau chana pe tong chuan ka khiani henu hi lem chang thiam tak ani hi ani na dik tak hi i thana hi na khe thona chuan angai ngo tang le tin alo in se o ve vio wani nakina chuan lili chuan pi bang hena chuan alo report na ta kapi i thana le joy si tom dan hi dik lo ni joy si hian angai tu na hi ati boin in ka khia he ti ngani chuan a ko sok ti rai po hi ati khot lai vek don ania chuan he thil hi ro ko chia ka putwanga sei po ka ni mi ro ni o an ti chuan anu te chuan alo support wata chung te chu kan khathiam lom eng main thla kon du om lo amma ta na thatu hi ni kan du be ko jok chu alo ti ve a chuan kapi i thana hian buena a to ngai yang ti po ka ring tuna khan lidi se dan chuan ngom khata po an mudun lo nia in ne yang an se bok sia inga matak chuan in ka ga hem buena om chiang mai lo ti ve a pi be chuan ka tu pa i thana hi chu ka khachianga chu wang chuan in ka ga buena chu tianga ni chuan chin fel dam po a khuyang eng po ni se lo thiang phat tiang eng thil nge thlang zel don ke ni na mak lo lak vak hi la thur khoi do ve ati ni chu tiang se lai chuan i thana te pan hi chu in chung lama tongin an lo chuk thla i than lo ding lo te an ti chuan enge ni ta ati enga tinge ni zana khan khum khata in mut lova an tia ente mo an ti chuan ka khialom ke hian no pui nei turin ka du chia ma se no pui i nei du mi lova chuta ka khiat pui na mi lovin ani hi no pui tan i lo nei le thota chu mak ka ti to na ka line khum khata in la mudun lo zui le ngala nangni pan hian ke hi min bu min tum ani zok lo mo tina zot ta phong mai lili chuan kapi ang lo nei ka rin tlat hi thani hian no pui nei tu lo ti kan khaveka ma se ti gan no pui anei thut na chan hi Joy Smith hian an tino matak avaw ni nge yang an lo tia chu ta no te po chuan chu ke pu ka ran dan chi ani he no te ga hian a thiam thel engam hangin kan tu pa hi avaw beta ni nge yang chu wang chon thil dik lo chu mani halo ti ve ngal vat bok ani chu ta le Joy si chuan fing phakak dak chuan i than kanu te te min ti dang he khem katan chuan he tianga min ti rang chunga ina om ve rang hi ziom lo chu wang chon ka chho san phat me tiang chu tin ma se i thana chon chok lo tu chuan chera anu te e chuan kha mo a trick hai dan vel kha in lo khem he no tek tek chu kan man la tuk i du phat chon chok la ne mai lom i thana hian nang ai tha me chia a mu lu tuk a lo te ya i thana chuan ka tiang khan tong to lo la thain ka khia na chan chu Joy si ka ta na mi thobek le ke man ka du bek ani ye ka tiang en tong le don ani chuan ke po he chung ko tong hian chua ka khe don mi lo nia atita anu te chuan kha kanu i do khiam i thana tong dan kha chung ko ke dak zong en ani kha tong ka a che ni an ti chuan longoi lok teu nia nang ni pan hi inin du ti ka khia i than thil pakhat kan zot tiang che Joy si hi i mei che du bek ani si chuan inga tinge khum khata in mut si lo min han chang teu atile ta khau mai
mi thana chuan englo nia ka khitlang dewa chuwang chuan ka bula lo mu lo mai turin ka ti ni kha ka khitlang kha akai ve ka lau lom a han ti chuan lili chuan joy si chu me chela thlak lo takani mani pasal te khitlang an veya en kol tu ania abula mu khek lo pon ama mo huna ako pha ka turin a tal tu ania tin lo seya anu te po chuan nie chu dik che ni ani hian kan fa pa hi inga tan ma ngai tak lo en kol na chang po khelo ni chu an lo ti ve le a chu ta le api chu an tho chuak ta hloi mai Joyce mino zui photte ateta chom pon lama chuan in zui chuak ta anu te chun lo lom to khop mai kha mo le li kanu chuan an kim ma ching fel vek mayang kanu hi chu mi fing tak mai da thel thlir zau tak mai nia chu wang chuan he bu nei chu top tep tuang alo ti deuh vat ani ola mo tok chunga chuan pi bek le Joyce chu an lom do na Joyce lang da gen ka se me nge ani na taka chuan kan mo nu ni tu he chuan nang he kan tu che ro che ti kha ve ve ka tin imi zia te le I chung ko background te kan hanai to hian kan chung ko lo tu he chuanen hle min buena a de hle kan ti po I khe thiam ka be sei nie ka kha thiam lo man ti chuan lokin lo longoi te inin than theinan hen thei to pa chua ma sei I than hen nang ma hi adu tak tak senin ka khia nang hi von tlat mai che chu wang chuan hun ram chang ka siam sak don che ni adita kapi kaman lom takem anti chuan chu tiang in lom tho sui hal tho tho su etia ka sui wang hian kamo nu tang ka pom hal che tina ne lova ma bak thui takila nei nia chu wang chuan I hun thanai hi ka thin lung he theinan pan tong kai tu mang che antia chu ti mo ani chuan tuna hian khuyang e kan kaldon a hantia kal phatiang matok so wa khalla ka thian then khatenen bazak lama thil kan leidon nia tin kalo tiam towa chu wang chuan ka thu tiam chu ka hlen nge ngai ni adita ti chuan Joyce chuan matok chu a khal ta ni ti chuan bazak hun pakata chuan an vakala Joyce chuan a pi chu a han kaya a thian te ho chu an lo long ta sap sap mai he thian no he I kon thang le ta ni mo voin chu khuwa alum na samai sia inga tinge ilukhum te on kum velawa moi te he ni sa box si a han te ya chuta midang ho po chuan kha hi khum veng che tin alukhum to te chu an lo pe ya an thian zo chuan hlim takin aning koma an lim tlang vio maya Joyce po chu abula chuan ro kal ve ya ngoet te le thil dang lo to te chu an han lo vela ti chuan le heti lai tak hian papakha chu lo kala pi te u ka bung go hi meno en saklok mai te u ka poma nuam lo tat mai in thiau to ka kalangai nia alo tia ole vakal man mon che ma se lo le batang se o han ti chuan ole alo le batang han tia ma se Joyce chuan lokin lo la ding lok te I bom kha langal mai te an tia ngoi ho ka pomanal tu ka langal thei do ta hian kan ho chia hi padang e a han tia chuta Joyce chuan tutia helai huna ilon hu chia ngo thi agam lo tuna hian kan takin kal me ko I bung wa point hu chia su a han tia ang jiang mi pakhat chuan boi inga tinge chu tiang chuan tia mi te tam pui hi kan ti tu lom midang te chunga hin kan ngil nei tu lom a han tia chuta pi bek po chuan nie Joyce Louis chung kwa te hi midang tam pui thwen kan nia Louis chung ko monu ini don chuan midang te tam pui na konga po hian yagal ko iti zau le ka ngai don ani o lo ti vea chuta le helai pa po hian chu an thu sei chi hremo man mo da ka kal nga langai milo en sak do nia ting kal mai han tuma ma se Joyce chu kan kal na ya lokin lo le ding te a han tia chuta awakal na ya nang pa hian iti lo tu tok iti ni hi itrik hai te chu kan kha ve vek lom a han tia inge siom je chu ka kha thiam ho lo mai a han tia chuta Joyce chuan ani chuan I suitcase chung hi hong chinila inge lo ti chu a khet mai ang chu an ta chuta le pi bek chuan inge ni in siom je chu ka va kha thiam lo ve a han tia ka siom je chu he pa hian dan phal lo he bom chunga hina da ni nge in ka khuyani chu wang chuan hi thangkam ani theitlat chu wang chuan he bom chunga mi hi kan ena
kan ti chiat vek angai ka khia tin bom chu hon han tum ta le en chinila a han tia a chunga chuan thil ke them noi alo oma nang ho chuan ehe a soi kha adik tak tak maya an lo ti chuta le ti khanin alang chiang ta heng thil te hi helai hmuna tang hen la sun ha ko le a han tia chuta helai pa hian nang nu me me chu he thil khia chat thei dana hian he tiang sum don a hian nang po hi in kol thina ni nge yang emo i chung te po heng thil vela wang hem buina an tok to ni nge yang a han tia ma se rồi si chuan i ngai to na mai mai ni chu mi bum mang hi kan du lo chu wang chun helai hmuna tang hian kal ha me ko an tia ma se he pa hian ka tiang kha min ti lo itum vela mo chuang ka sum don na te i loin kola tiang khan kaman chua ke te min ti vela nang hi zor lai zor te hlak chi ngai ni ani lo chuan tin ne ka han tuma ma se joy si chuan alo nek khal ehe chunu me mai chu ting khoi da patuma ma se joy si chuan alo khoi zera a khoi ve man ta hau lo mai helai no me mai chu boina siam do ni hi local teu chen teu tin midang pakhat chlong kala khoi han tuma ma se a khoi ngam ta hau lo mai chu da he pa hian khoi da che lo tia moi ti ani hi miss smith ni hi an tia joy si chuan rang takin kal hal ko alo ti ve hal pok ole ka pi kan kal halang tin ite ikal hal tiang ani sa joy smith ani so ani sa chu ti boi chi ni ro khum tin an tlan che ta dei maya chu ta le midang ho chun no kala ehe boi ifing he maya nang hi lo lang chuan wen a him buina kan tok thei don ani hi chuang kha pa kha enting mi bum manga ni ti i hre theya an tia joy si chuan a tv vela te lo en to thina chu to tang chung ka khre ni a han tia chuta an pi bel chuan en ti mo tv vela a i pon tv chu ke en ve thrin thowa ma se chu tiang omang chu ka va kha ve ngai lo ve a nge ne nga nang khian min pum i tum so ni in ka khet lat maya athi chuta le joy si chuan ni lo en ting a chuan lam tang ka siam le ta kang o an tian ngai to mong wanga chuta le a englo nia kan thil zir chian na vela chanchim bu le ka bu than khat ka chiang na tangin hei chu ka khia ni a han tia chuta mi dang ho chuan thianu itanu hi mei chafing le fel tak mai ni hi mole chu wang chuanin tun lai khovel chang kang to a chuan fin na sang to a ani po khriat na asang ani hi tin an lo fak liam ta zo kani chutia mi dang ho winan fak liam ta ka chuan e ba chuan a ni ye when I thil ti wang hian i chunga ka lom khop mai ampon se tle min ka chaw to thuwa kan ho to mi ton em ne ang an ti chuan ole ka pi motok chu ka wala halange tin motok lam pan chuna kal ta ni nakina chuan li le pi ba chu thingpui inin an lo thu do na ka pi enting e joy smith chu iti tak i thon bo time nia an lo tia thon bo lem lo ve kadam thalo tin ka soya chuan dam ton min le sak thunga kal bo ta nei kha a han thia kapi ani hi i lo du so lu tu nge nakin zera i thana tam po athlon lo nia ani hi e chu mi thada kan in ka kha thei lo a film kho lo box si a han thia chuta pi ba chuan a chu mi chung chang chu ka khwe lom chutia min khol po pangai thenem chuan joy smith hi ka bel chianga chutia mi sual em chu anin ka kha chi lo a han ti chuan với tiệc pi lâu tia mà sẽ pi biểu cho nó sẽ chun zum zera em pon ise kan halam hun zel chu ani ko ta ni lovin ka tu pa i thana ko ta oma chu wang chong ka tu pa ina nu pui ta na a thlan chu ke hian klo nial vak thei thei nem ka tu pa chu ka thop ve po ka ngai rom chuan thil pakha te ko khret ka duwa he no te ko hian engom tak mai thup chu nei nin ka khia chu ka khret chu hona chuan thut luk na top tak tak te po ka siam veng chu a han tia chu ta li ri chuan ani chu ka pi kha thing pu hi no tin in tu chu han pe a chu ta pi chuan sei chun zum zera ani na ta ka chuan ka tu pa i then hi apa ai po hin lu lu zo ko maya chu wang chuan ti ri lam hanga han no vak hi om ziom lovin ka khia
chu wang chu len tin ma tak akal ko hi kan ne let angai chu tiang ni ngot lo chon ti vak ngai nom lo nong ma hian I thane hi I du khom khri mem nge ingai tu na hian alo om ve khom khri mem chance lo om ta se a han tia enti mo ko pi nge si om je chu an tia I thane hi mani mo phok na ngai poi mo tak mai ania in ka ga hian enga mo tak a thlenga nei chuan Joyce Smith hi a thena nga nang ma zo ki aboi pui thei mai ngam ti te ka ngai tu ani a han tia nia ka pi ma se tu na khri chuan I thana hian Joyce ba khi ngai tu dang hi nei si lo wa ke ma chuan eng ba ho pe lo ni ka pi ti na han se ya chuan ka pi I soi ta ka chuan ke ma mo phona a hlen chuang ngai ngai tu om a thlen the nan eng tin mo ko man dang kan siam mai don em niang an tia pi be chuan a kham chung chang ha chi thu thu ni ga se I ko ta ka da e ka du be chu result thatak om se ka du ni an tia ole ka pi thei tok lo chuang ka ti be dong mi rawang se atita ole chun zum chu episode le an lo ti chuak le nga episode le hi zan dau ko kon chuak la do na an sai thun angin zo to pakal zan chato de in tran zan anga chung kan ti chuak ngai na wa abak zong chu zan dau ko episode tha I lo chang zel don ni